Awle, vawiin hi ni 18 July 2025 a ni. Kei hi ASI Lalsangbunga Sailo ka ni a. Tunah hian dar sawm, vawiin dar sawm khan Narco nen joint mobile duty kan nei a. Kan ngaihmawh tlangpuia chu vawinia tan bikah chuan Vaivakawn zo hnuai atanga rangva mual inkar thla vel a kawngkam a ruihhlo ngai te an tam lutuk hi ngaihmawh a ni a. Chumi thian thianghlim tur chuan ngawrh zawk leh thahnem ngai zawka tan vawiin ni atangin lak thar a ni a. A hma pawn theih tawkin tan chu kan la tho a, mahse ih kan duh angin kan tha te tam tawk lo vangin kan han ti rem hlei thei lo va. Mar chu ngawrh zawk a beih leh a ni a tunah hian chuan hei heng ho hi ruihhlo ngai te an ni. Mahni in lam ngaihsak tawh lo kawngkam a awm thlahlel zawk an ni. An mahni hi tunah hian addict vek an ni. An mahni pawh an inpha lo. Tunah hian chung ho chu. Kawngkam a mi a huho a lo awm. Khualzin te leh ram dang mi tan pawha hmuh nuam lo deuh deuh a lo awm ho kha kan khawm ta a ni. Tunah hian eng emaw chen chu hemi Rangva Mual Outpost lock up ah hian an vaiin kan khung a, mahse A hmun khi uap deuh vangin boruak thethawngah in la chhuak lawk tein kan ti a, kan la chhuak a. Mipa an vai hian 38 an ni a, mipa 26 an ni a, hmeichhia 12 an ni. Aizawl khaw pawna awm thingtlang mi hi pariat an ni a, a bak zawng hi Aizawl khaw chhunga hawna tur nei an ni. A bak midang pawh hi hawna tur nei vek an ni. An kawhmawh bawl avanga heng laia teihawi mai mai an ni tih kha kan sawi duh a. Chuan tun TBCC atanga chhuak mi pakhat a awm a, Hulhliap camp atanga rawn chhuak tun a rawn chhuak kha mi pakhat a awm bawk a ni. E pahnih an nih chu. Hulhliap atanga chhuak kha mi pahnih an ni a. A bak zawng hi chu i game a lut engmah home pawh i ngaihsak vak rih lo an ni. Amaherawh chu tunah hian Hulhliap game ah hian mi 13 chu luh kan tum en tia chung ho chu an lut tak tak turah kan han ngai a. Tihian an ni hi kan han vawinia engemaw chen chu kan hreng dawn a ni. A tul dan a zirin thu leh hla ten kan thei ang angin ih kawng tha te kan zilh kan hrilh veng a, tah chuan zawm ngei pawh an tum tur a ni. Harsan ti nih pawn keinin kan um zui zel ang tih kha kan han sawi duh a, chuan anni heti hian ih anni pawh hian tha taka ram Hnam timualpho lo deuh a awm tur te pawn an intiam tawh a, chuvangin a theih chin chin chu zahngaihna nen kan han en liam leh phawt ang a, marawt chu kan thu te an awi lo a nih chuan zel a maw, home a maw a tul ang angin an phu tawkin kan hotu ten an hrem zel kan beisei. Chu chu vawiin niah hian kan hmalak dan. Kan han tar lawng lawk a ni.